voin hi ogas ni som ni pasari kumsam ni som ni panga ni laini ania clear tu le ngai tlatu te chi bai vek kule Mizoram State Assembly session voina nei tan ania hun masabera hun lo taka boral puronal sa patlaw MP Rajya Sabha le dampabial tu MLA pulal rin tluang sailo sunna hun nei ani heta hian house leader pulal du amale leader of opposition pulal chandamral te ba ka legislature party tin ai o ten tuan saya puronal sa patlaw le pulal rin tluang sailo sunnan hian minute khat chu ngoi rengin anding bok sunna hun man ani zo vele zo na le chhânna hun man tan ngal ani a zo na zot masaber tu hi purobat romoi roi te ni in Health and Family Welfare chang tu pilal Rinpuii chhânna tan zo na hi zo tani eng zo na le chhânna nge ani ti tuna ilo ngai thlang u Sir, question number 1. Zo turin member zom ta purobat romoi roi te lo somang. Speaker Kalome Health Minister zaom tak chhanatana kazona choi hi ni hachek biala hospital emo sub center emo omlo na khwa a sarkar masa in health clinic center adin tekha sarkar hian hei tun sarkar hian ti turan yang tun sarkar hian ati to vek tun sarkar ati to vek hi ti tharle tumna omem ti ni zona pui mo tak ani hachek bial chunga hospital le sub center omlo na khwa te sarkar masa hun lai khan risel na lama anlo in enkol ve na tan health clinic alo siam saka chung te chu tun sarkar thar hian ati top sak veka chung ati top te chu ti tharle tumna omem ti zona nia risel na lam kai noi thil ani wangin apoi mo riang mai chhânna lo ngai thaleila Le chang turin Health and Family Welfare Department chang tu minister zom ta pilal Rinpuii lo somang. Speaker Kalome purobat romoi roi te in azona chhânna chu tumna aom ri lo ti ani Kalome ti tumna aom lo ti ani ma mai zo belna ngai thaleila Azona ni tuin zona ni chuan somang o Speaker Kalome ne kazo bel na chu hei au kazo del main pilal Rinpuii hi minister alani relo ai hian a performance te hi thaem kong tam taka ti mutu te singa mi kan ve a ka department and culture tourism department ten don en kol via kan hun lai kan ti man chia lo an zui ko ate tin tribal affairs lama te po EMRS te Mizoram sarkar ang chungan laluta an wai sang tam tak an ruaman te hi ropui ka ti khop maya zona nen khanen person te una ma se khat chu ti chunga tourism an han lak saka tribal affairs lamte an han lak sak te hi han zo zui chi chu ti chaselen tu ha lo deu sia mak chu ka ti dewa khalai te hakan soilok tu ka zo bel na chu hei hi ni healthcare hi alar khup maya ti to po sarkar poina chuani na langa tiam po min tiam tha a chu ti mek lai chuan private hospitals aizola le khopui danga po private hospital hi mi re thele har sa te le hian kan chhor kan manglo thelo ani tuna sarkar le private hospitals nei tu tena te in rem hlei theilowa private hospital in admit ten Mizoram sarkar ina healthcare atana sum tam takaruam han tele atho om chi dang te pon han thoka tin CSS scheme then khat te po healthcare integrate te mela laluta anti chorle thei si lo mi pui tam takan om hi a serious le in ka ria kan sarkar velai khan ti khanglangila covid thipui te lenga kati lai te khan private hospital te role hi pui mo an ni hi sum dong an ringot lova charity tam tak ti tu te vek an ni kan private hospital te hi chu wang chuan rampu mina mang anna namin mang anna kan to la ya an sum le pai le tha lian thiam na an
ngay ni mi pui na kan chhorna sajia te kha ngai to let chuan tu na ok ai tak le healthcare scheme siam chung changa po an a stakeholder lian berte ron po ni lova ngay ni impose ang dewa hetiang scheme kal hi puin ka ria kan minister zaum tak hian healthcare scheme chung changa private hospital ten hospital kan soi le thina chhor tu chu mi pui dei kan ni private hospital le Mizoram Sarkar hi in rem sel chu private hospital kaltlanga health care scheme kan sordan tur hi ruaman na thare mo engemo siam tum na te omem enge ni ti kha kan zor rualin he scheme private hospital te na te kaltlanga mi pui na kan avail ve thailo wanga Sarkar na suma stien tura stien lo hini khata engza vel nge niang khalai saving te kha saving hi kan lo tile mi kan Sarkar KPT hian saving ti zong hian engem hi mi pui tanga sum khon te saving te zong te kan soi lek thina department ten khata ko chu wang chuan private hospital ina kaltlanga mi pui nan bill thailo rem changa la hian Sarkar kanin seng lo deu ni mai lom ti zong ngai tuan te Sarkar hian lo mang palen lo mo ti kha kan zo pel ni tuna zawhna hi apoi mo khop mai mi pui a zawhna om fo thil ani tlat healthcare chung chang ani private hospital a man ani lo ta ka chuan Sarkar sum sen tur tam tak sen angai lo pha dona saving thatak ang poina soi thei tho bokang chu he thil hi hriat chian apoi mo hle maya chhânna lam hriat a chak om to hle maya maro chu zawhna zot tu zo bel na zot tu hin om nual maya ta chu ngai thaila top lama chhânna an ngai thazom don ya lo bu me tu cho zaben na zo turin member som tak puti lal Rinpuii aro somang Speaker kalome Health and Family Welfare Department Minister zom tak chhânna ta na zawhna kan du bel chu ke chuan tlang dawin toy dawin kan zot mayanga Mizoram Sarkar healthcare scheme empanelment hospital MOU engzat nge sign pui anei ti le deemed empanel engzat nge anei ti kha zona chong angin pati kan zot tiang kalome zaben na zo turin member som tak Dr. K be chuai somang Speaker kalome zo belchu universal healthcare scheme pa hian contributory beneficiary chung ka engzat nge in enroll tinita se ten ka zo tum pakhatuna khana lo zo ta zo lo zo dom do in engzat tin nge le private dom do in engzat tin nge le in panel lo ti ka zo na ta se panhina chon ZMC hi central kutarhlan tumna omem tumna omta se enge chan tum lo ta se state hian sumle paya a management a hen har sana neem le medical council recognition nei ani to em pathumna jon Sia district hospital CT scan leitum kha lei ni to em leito ni ta se enge thlenchin la leilo ni ta se enge chan tikha ka zo na ni speaker ka lome lo mo me hey zo na le chhânna hun zawa kan minister khan a thei anga chang turin han som thu ngai don niam ani thei anga chang turin kan minister zo tak pila Rinpuii lo somang Speaker kalome pura bat ro moya kan MLA hachik bialin azo belna chhânna kha Sarkarin sum kan sen so turzat kha kan kha chhut ani lo Sarkarin kan chhut lowe tin ka chhânna ani anga ti chuan putilal Rinpuii MLA lunglek west in a chhânna azona kha empanel hospital za thi Mizorama som pakhat kan neya daycare pathum nen tin street pon a hian empanel hospital som ni panga kan neya dim empanel hi som pathum kan nei bok ani ti chuan Dr. K be chua chhânna kha zona kha sorry helai hianin min zo karin wain kalo in ring sa kan en luk anga
beneficiary zat hi chu play ni ka chin chia na hi hela hian alo lut lo tlat me a pe kin kanin pe me don ya zia kin kanin pe me don ya ti chuan CT scan chung chang kha private hospital te an lu lo chan kha chu an ni ne na kanin biak dan an soi dan tlang pui chuanin cashless hi kan du lo an tia ke ni in cashless hi kan policy kan sarkar policy ani wangin mi pui te ham that na turin cashless nge in ti ni se kan ti wangin chu chu kan in rem lo na ni bera kan la in berenga an ni po hian cashless hi an pom ve thei thua hi kan ring ani ti chuan em panel lo zat hi ka soi thei mai lowa zia kin du le kan in pedon nia MCI permission hi ZMC hian kum te in kan ne tu na hianin kum hnia tan min han pele phota min pek chhozel po kan ring ani tin sia ha a CT scan kan da tur kha kan boy pui mek zela tuna hianin a civil work si kan khoi me ka sia ha lo pom hun dang kan da tur kha World Bank khawina min pek tur ani wang hian MHSSP in an du uluk em maya kan engineer te po hi an ron huzinga tiang chuan an siam zo hun tur kan bun fel thei hun hi chu December hi ani kan ring ani kalome pu speaker ole zawhna le chhânna hmasa ber chu kan ngai thlak zawh tak kha ania a that viau rolin a hun le a hmuna zel chan ni thei se mi puite du thu sam le ngai thlak chak te po ani ve thowa zia ka chan tur atam le viawang ti a hlawam hle mai in bot saina hi thattok lo thin nge o ti hi thanem ngai thila kan soi ve ani